Chibai levi kule tunchuma chuan kumsang ni pakwa kuma ti chwa on din ti film kha kan in ho don ani chumi ma chuan minna subscribe loten minlo subscribe pula like le comment te minlo pek sak le theu don nia iris sanghaman to pakhat chuan a sanghaman na longa mei che pakhat aman tel lok maya engang mei change ti sha du chuan a top thing ni lo thir don nia abul tan na saire kyu sapawalai tak chuan longin sangha man me kani chutia boilai tak chuan a lena mei che pakhat ni khoshelo hi man tela lena tang chuan la chuakin thei to pin na thok theina na puya tuiron phu chuakin shil hai takin aladam chumak ti mel takin chunula chu oma circus chuan tan pui to au mai an tuma ma se ni chuan dam doi ni mo tuma ko lo to le mo do lo tho lo shila tunge ming tian zo chuan a sha to lo thoina lo changa circus chuan chunula mak tak chu anu thi san to in lui welcome re taka ma chuan a hrai ta a chang ei tur pe in khoyai mo kal loka ngai tho shila chuminu chuan Syracuse chu any lam turin an skula an bakala any chu anat na inga mowangin akal theilawa kalkwalnan wheelchair mang mai chin anu mora bula chengin anu le Syracuse chu anin nei to lawa Syracuse chuan any chu dialysis ti turin clinica shwaya sanghaman tu pakhatin luya mei che pakhataman chungchang thon tho shilpa boka any chuan chu mei cha chu silky thil ti thei takane rin tho lo shila silky chu inge ni tia an zo chuan thil ti thei tak tuin hnuai cheng ani tho lo soya anin checkup zo chuan any chuan remote control mang wheelchair chu dong lok maya Syracuse chuan any chu anu bula shwai hol in Alex morai bial pa chuan alo chona mora chu ron chuakin any school atanga tlai taka ron shwai ho wang chuan a thinjim le a mase Syracuse chuan engma soilovina kal san ta deya atuka chuan Syracuse chuan a mei cheman chu tui khotla a zai pa in buala ewa mu a mei cha chu kawin along lama chuan ron zuya azui chu du lo viau ma se a melim lo mela mu chuan poeti le talawa longa chuan Syracuse an hena chuan ondin ani thoshila Syracuse chuan kai kwang bom ruak cho potchuak mulmula chu mei che an zai cha chuan kai kwang bom ruak ate chuan kai kwang ron omta zela Syracuse chuan van nei na thlen tu angain kai kwang man dan te zirtir ta zoka Syracuse an lena den zo chuan ondin chu bazara an kai kwang man te shal pui tur chuan a soma mase ondin chuan lo nialin tu ma modu lo thoshila Syracuse an kai kwang man te shal zo nu chuan meche thom no zor na dora kalin dorhak tu hena chuan dot soin any len huna ta na thom no chu lei sakangin in soya any chu school atanga lam turin akal le a sanghaman tu thon tho shil chu shil chun zom le in mechia chuan sangha te tong mak taka azai saknuwa sangha man thei tak dan te chu shila any chuan silk chu silky te tong manani thole tu thon thonge shil ti chu zota Syracuse chuan ama chanchin ani tho shilin anin mang tha ta a Syracuse chuan kalsanin any chuan azui ru reng ti a shelo any chuan apa thon thu shil chu tak tak nge phwa chop mai mai ti sha ta doni Syracuse chu an chen na thlen chuan ondin chu korle phe khoka lei chu pe a Syracuse chuan ondin chu adu chen chen abula chen thei tur tho shilina kalsan le ta a any po biruk na tang chuan lo chhuakin a ho ve ta boka chumi hnuwa chuan any chu library a kalin seals le selki ti chanchin in zia na bu chu alo zir chianga chuti lai chuan Syracuse su biakina kalin ati dan ngai te in swalpon na huna manga kumni chung chu zu in to lo thole lui tanga meicha chhar tho te shila ma se ondi ni omna mun cho shil du bik lo ina chuan ni chuan ale khabu ho te chu chiara Alex chuan silky te chu hlom tak an ni tholo shila ma se ni chuan a mu chu chu tiang ani lo tholo shil let be a ondin chuan anom na mun chu lo ti fai meka a kor thar te chu voi khat de na ni mai omin ha chin bela a kuta legin san rol te chu mai mom ril ang mai ni nen sha atuka chuan ondin chuan tue chenga a chhuwa pa chuan ani chuan en reng pa in alo so huna lo nga ka an pani chuan ain kom ngi ngal emema silkis chungchang a soi chuan ondin chuan engma shelo ang mai no ma ondin bula chuan akal that lo thole atidam them ti te zota mase ondi chuan engtin ma chang lo ani chuan konga boem ni ti zotin ani chu friend silky ani thole chulai mun chu awmna mun tur ani lo thoshila anin kom tam de unu chuan ondin chuan abiang a fopin in mang tha ta a sindanga le chuan Syracuse chu library a kalin silky te chanchin zia na bu wazonga mase chung le khabu te chu ani na lo lak vek to thwa va hri chuaka ani chu an thenom no pang cycle khalna bula chuan kalin no pang pakhat chu a remote control chera chuan tirin tuyan dai nu chuan chi son theilawin omta a no pang dang te chuan kalsan vekin ani chuan a wheelchair chu nor hongai phata a ina chuan Alex chuan biara lo ina chair battery te ti ro nu chuan ani chuan silky chungchang chu zot le a Alex chuan silky chu an khwa Scotland omani tholo chila mase ni chuan ondin chu atong dananga tong velo thoshila
chumin huwa chuan Syracuse chuan ondin chu sanghaman turin a hruai le a ondin chuan pui theina nem tian zo chuan Syracuse chuan longkhalna lo wan turin ati a chuti lai tak chuan sanghaman long patrol lo lang thotin ondin chu rang takin a biru a ti chuan a zai le ta Syracuse chuan a sanghaman na len an khai kan chuan sangha tam takan lo oma petrol long chuan an long en fia turin an ron pana gatin han en kwal chuan len noya ondin lo biru chun ba mu a Syracuse an ondin chu an mu them tia zo chuan an mu thei thon lo soya engtia sangha te chu man nge an ni ti ondin zo tur chuanin atia ondin chana chuan atilung oi nge ni an kalsan vele tamaya rilo te nuwa chuan waukama an sangha man te shal turan kal chu mi zong zong chuan an lo ena ondin lo zong reng tu sam dum tak pa tiamin Syracuse le ondin chu thomno le turin an kal li a eni chu muin eni chuan thomno te thlan puya an khomi te chuan tukver tang te chuan chunu la mel thatak chon ron en loi loya atuka chuan ani chuan ondin chu vatlo thutin anom na mun fai to zia te chu wa mu a chuti lai chuan Syracuse chuan ani chu festival a kalpuya wa soma moira chuan ani chu kal to thuina lo changa ondin chuan ani chuan tuiche na thiam lo thosia chuan tuithuk lo lai chuan in fiam puya chuti lai tak chuan ondin chuan thil charin ani chuan sil cornea sha in huanan phum ta a lungan pathuma nom lai chuan ani chuan ondin chu apasalin ron lamani lo chuan anbula kumsari om turin a lo ti a ondin chuan silki ni lo thule ani ri nanga mi du thu sam ti lo tling the ni lo thu chu shila longon chu asandon chuan ani chuan a wheelchair that lo chuan lamin tuya chuan in khalyam luya ondin tui hnuaya thok theidan sha da du wangani ondin chu tuya chuan zuang thlangalin ani chu azuk chan chuaka Syracuse le ondin chuan ani chu anu bula shwai ho in moira chuan mi pakhatin ondin chungchang ronzo thule ani chuan silki pasal local anga ngai tla thote lo shila anchena thlen chuan Syracuse chuan moira anga zungulve ani chin thote ani wanga simtak thole afanu chu anu bula le chentir shi thote ondin chu shila anni pani chu anmudun ta a atuka chuan Syracuse subiakina kalin swal puana vaneya puithiam hne na chuan ma zana ondin nena an mudun thote hunrei takalta ta be sina lo hlo to chu aron ti tharsak a lo thon thote shila a hodon chuan mi pakhathian ron nain ondin chungchang ron zota Syracuse chuan enga tan ma ngai lubina kal san ta deya chumin hu chuan Syracuse chuan any dialysis ti zo chu awashwaya mase moira le Alex inanom lo wang chuan ani nan lut theilawa Syracuse chuan moira le Alex papazuin pas no karan khelai chu wa mu a any chuan pa bula chuan an bula kal mai tur chuan a shila a chena wa thlen le chuan a in chu lo nok no in ondin chu in bula bi ruina wa mu a du thu sam sam to le chu pa chu kalbo tir turin ti a ma se ni chuan eni damnan du thu sam ta de ya chuti lai chuan chu pa chu thinrim takin khwa in khal khwalin moira rui taka motor khal nen chuan in su a Alex chu motor dar thlanga chuan in so chuak bok anhu loka chuan Syracuse le ondin chu khwa kalin motor che swal chanchin chon shevi a damdoina chuan eni chu rang taka kal thak ngai na lo oma Alex chu thi ma kal pitura te lo ni mi mak tak pa po kha damdoina chuan lo om ve in ondin a mu chuan engwanga an tonga tongye ni ti lo zotin helai mun hi anom na tur mun ni lo te lo shila ondin chuan an tong ai zero ol sanjok tho lo shila sin dot le a chuan Syracuse le moira chu Alex vuina omin an vui zo chuan moira chuan Syracuse chu papa shwain no chu dom ve turin soma no an dom dun lai chuan moira chuan ondin chu kalbo tir tur le wandoina thlen to ni thoshila chumin hu chuan ondin chu Syracuse chuan rui tak chungin lighthouse sa chuan shwain tunge mi pa kha ni te zota ondin chuan ama angani thu shilin Syracuse chuan thinrim takin chulai hmuna chuan kal santa a chumi tlai chuan ondin chu tuya chuan a zuang thata a atuk zinga lo ni chuan Syracuse saril ruha taka thingkung hnuaya mu chu puithiam chuan wa muin awa kai hara ti chuan eni shwai turin damdoin lama pan le ta a eni chuan pa trap chu hnemin ondin chuan thil hnu chhia neya alo kirle ngei tur thoshila chumin hu chuan eni chuan TV a Sika Ross zailai chu ena Syracuse chuan chuhla chu ondin sakchin ani thoshilin thil thlengmek chu tangei ni thosoya eni chu lo kirle wa tur thoshilin a chuak tangala rilote nuwa ondin a hnu chiana lighthouse chu wa thleng le in ondin chu zong kwal tangala rilote nuwa ondin chu wa mu in a chanchin zong chu shil turin angena ondin chuan lue cheng ani thole ani na chu chung ku pakhat bula chena du wangin a phumbo to tholo soya Syracuse chuan thudik tak soi tur le enkema asha thiam tur tho shil nu chuan ondin chuan a chanchin chu soin Romania mi drugstore ru thina ni tho soin a thopui pa vladikan tui chena thiam lo mang tangkaya petrol hawa byak
lak buai lai rim changa amanga abung ruanen waw kwa mapan san thoshila Syracuse sana chan chwa ma jong khasu tuipuya then kwalvel thoshil bok Syracuse chuan tunge ming diktak ti anzo chuan Jonah chu aming ani thoshila Syracuse le ondin chuan an chen na lampanin Vladic le silai keng dangten an long hak ring to a Vladic chuan ondin chu khonge an bungrua omtia azo chuan eni chuan silkor chungchang an suya lo ngain silkor an mu chuan ondin in kalsan tura angaya masia ondin chuan khoya ma akalsan lo tur thu tiamin an vai chuan huana an kalta a mase engman ba mu chuak lo achan chu eni chuan lo da son dei ni ondin chuan eni chu kalsan lo tur thu tiam nu chuan kai kwang bo ma lo da son dei lo ni ondin chuan eni chu omna huna hrai turin ti a rilo ti nuwa silkor chun la chuak ta a eni chuan ondin chu silki ni thole Vladic chu ni ve lo tholo shil non le a ondin chuan Vladic a din na bula shui chu pot thutin Vladic chu tuya tlata a Vladic chu kai kwang bo man khai tlak pa chuan tuya chuan a pilta a Syracuse chuan silai keng pakha chu tuya nam thla in wakoma chuan an manta a ondin chu anrama thon tura ti ani sin dot le a chuan Syracuse chuan puithiam hne na ondin chu nupuya nei lo chuan anrama thon ho ni don te shila film top lama chuan eni in puithiam hne na swala puanna langa ti chuan Syracuse le ondin te in nei a chhunzom ta ni khati zong khani e